Pathian Paulin Thianghlim i lo ngaithla ang u. Genesis bung 12 chang khat atanga chang thum i lo chhiar ang. Tin, Lalpan Abrahama hnenah chuan, I khaw lam ata leh i leichin ho zing ata leh i pain ata chhuak la, ram ka la entir tur che lamah kal rawh. Tichuan, chi ropui takah ka siam ang che a, mal pawh ka sawm ang che a, i hming ka ti ropui bawk ang. Tin, nang malsawm a ni ang che. Tin, malsawm saktu apiang che chu mal ka sawm ang a, An chhe loh tu che chu an chhia ka lo ang, nangmah chuan lei a hnam tin an la thaw vek ang, a ti a. Tih ni se, a chhiar tam lo anga sawina lamah kan telh mai dawn nia. Hebrai mite hnena lehkha thawn bung 11 chang riat atanga chang sawm. Hebrai bung 11 chang riat atanga chang sawm i lo chhiar ang. Rinna in Abrahama chu kova awm lai khan a rochun tur hmuna lut turin kal chhuah thu a pawm ta a. Tin, a kalna tur lam pawh hre lovin a kal chhuak ta a. Rinna in ram tiamah khan mi ram a cham ang maiin a cham ta reng a. Thutiam hmun khat a rochunpui tur Isaka te leh Isaka leh Jakoba te nen chuan puan inah te an awm a. Khua lungphum te nei mi Pathian relbawl leh siam chu an nghak reng si a. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Pathian hian ei tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu zan inai thuchah pawimawh tak mai sawi leh kan tum a, nangman hmana min lo pek tawh tuna sawi tura keimah i tih nun niin ka hria a, chu Lalpa keimah nian nunga chu Lalpa Jopan ka tantu chu a nung tih ka hria a ti ang khan chu thununga chu zainah hian puan chhuah leh a ni dawn a. Thunung a ni ang taka nunga kan hnena inpuan dawn avangin lawmthu kan hrilh a che. Zaninah hian Lalpa i thu tak hmangin mitin min fang chhuak leng che. Hei hi Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. A vawikhatna kha chuan Lota nen Lota kha a a unaupa fapa Harana fa a ni a, a ko ve miah lova mahse a koh ve loh rual khan Pathianin Abraham a chiah kova mahse a koh ve loh Lota kha hruai tel a ni. Kanaan ram luh vawi khatna kha chuan Pathianin a luh ve mai kha Lota kha a phal sak a. A vawi hnihna ah chuan Lota a tel tel ve phal ta lo a ni. Chumi awmzia chu Kanaan ram luh vawi khatna hi chuan duham te phakar te mi rel bang chuang lo Hei ti hian Pathian fa kan ni vek tawh mai a, kha kha kan chang tlang a ni. Dawt sawi bang chuang miah lo khan ti hian Pathian fa kan ni mai ta a. Mi rel pawh kan bang chuang lo va, thin ur pawh kan bang chuang lo va, an pawh kan bang chuang lo va. Chuvang chuan hei a lam tai mah mah te pawh hi in lama biak in lama thlarau mi, in lama thlahrang an tih te pawh hi an tam duh khawp mai a. Khati sung khan Pathian a pawl a pawl ve a, an lam an lam ve tho a ni. Pathian khawngaihna hian thu khawp mai a, kan duham te kan pakar chung hian Beram no thisenah chuan in fai tawh a ni, min han ti a ni. Lalpa fel maw se, e tlangval pawh ni la ila, nula pawh ni ila, ngaihmelh nei sung khan in fai tawh Isua thisenah min ti a, chu chu Kanaan ram vawikhat luh nan hi kan ramah pawh kan uar ber lo ni ta a ni. Umm. Kan ramah Pathian thu tam ber chu dawt sawi chung te min en mah ula, min teh mah ula i tling chuang lo maw? Hetah khawvel mi ten Lalpa nang erawh chuan mi ten ka sualna hre reng mah se nang erawh chuan Lalpa i theihnghilh si tih ah khan kan ram hi kan kual kan kual ta mai a, Kanaan ram luh vawi khatna ah Abrahama pawh a luh vawi khatnaah chuan Lota a koh ve loh nen an lut a, Lalpan a pawm tho. Chutiang chiah chuan mi kan rel chung te, dawt kan sawi chung te hian Beram no thisenah chuan in fai ta tih kan han hriat chuan kan hlim em em a, dawt a ni si lo, kan sual zawng zawng a phur a, kan bawlhhlawh zawng zawng a phur a, heti mai hian Lalpan thiam min cham tir a ni. Pathian vang lam rawh se, ti mai kha thiam kan cham. A va hlu tak em tiro tih mai hian tunah pawh hna in va thawk a kha enge kuhva in va chhar lawp lawp a, ih mite pawh in va rel leng a in rawn lut ang a, ni leng in van kal kawng chu ka ngaihtuah in rawn ti leng a, in rawn lam leh ang a tikhan Pathian in nang chu tina hnawl chuang lo a pawm fai vek a tikhan kan nih ang ang khan Lalpa'n min pawm a ni, Kanaan ram vawikhat luhna chu chu Justification thiam chantirna kan sual chunga chunga Isua thisen avanga sual lo mi thianghlim a puanna kan lo chang a, ngaihdamna kan lo chang a ni. Kan sualna lama en lova Abrahama tlinna lam ni lovin a kotu rinawmna avang zawkin milem bia kha Lalpan tlinga puang a ni. Lalpa phal rawh se. Chutiang chiah chuan nang leh kei kan fel leh fel lo lam Lalpan a en lova, kan fel lo chunga chung hian Isua mi felah min puang a, chu chu Kanaan ram vawi khat luhna a lo ni ta a ni. A vawi hnih luhnaah chuan koh ve loh Lota nen luh len tum a, an ran pute leh Abrahama ran pute buaina a lo chhuak ta a, ramin a lo daih ta lo va. Tah chuan Abrahama'n Lota hnenah, Lo kal teh, nang nena kan inkarah hian intihthiam lohna thleng suh se. Nang ding lamah i kal leh kei vei lamah ka kal ang, nang vei lamah i kal leh kei ding lamah ka kal ang a ti a. A unaupa a thlamuanpui Lot Abrahamana Kaildai ho ur khua atanga a chhuahpui a lungngaih ni pawh a ka unaupa tih tur ramhnuaiah pawh a mang a nia a pun tur bera nen an inthen a ngai ta a. Abrahama chuan kalpui a nei tawh lo va, amah chauhin a mal ta a, a kotu Pathian leh amah chauh an lo ni ta a ni. Lalpa fel rawh se. Amah chauh ka tih chhan chu Sani ka sawi tel lo. Juda hovin hmeichhia an sawi tel ngai lo. Patling sang nga hlir thlalera Lalpan a hrai Isuan a hruaiah pawh khan hmeichhia an sawi tel lo. Hmeichhia chu Juda ho danah chuan hmeichhia an ni. An sawi tel ngai lo. Chuvang chuan hmeichhia min lo siam lo hi ka lawm e te pawh an ti a, chuvang chuan hmeichhia kha an chhiar tel ngai lo a ni. Tichuan Aigupta atanga hruai chhuah pawh khan mi nuai ruk tih ah pawh khan hmeichhia an chhiar tel lo leh a, hmeichhia an chhiar tel lo zel a ni. Tiang chuan Abrahama kha A innghahna a thlamuanpui nen khan an inthen a lo ngai ta a ni. Kanaan ram luh vawi hnihna chuan Lal Isua lo thlamuanpui duh tawh lohna Lalpan min hruai lut ta a. Chuvang chuan sum leh pai hlawkna hi kan thinlung lamin kan duh lo ni miah lovin Lal Isua ai kan dah pawimawh ang tih kan hlau va, mi hriat lo hian kan mang tha rawt a ni. Lalpa ram rawh se. Aw ka hring nun hnuai lama chhuak kei zawng lam chhuak ka ni e. Duh thuhmun thei reng kan ni lo. Mang tha mai le lei hring nun kan lo ti ta a. Sum kan duh lo a ni lo va, sum duhtu Thangtea lei hringa nun ngei hi kan lo hmel hriat ta a. Kan lo in mang tha lo ta a ni. Lalpa kan rawh se. Wallet a nuai khat ak theuh theuh hi kan inang miah lo. Hei kan thinlungah a hniam raih tawh mai ni. A mak asin aw! Mak tak hi ni ringawt mai a ni. Bank ah nuai sawm, nuai za pawh nei se, nuai za hian an thinlung a thli thamuang ve tawh lo va, nuai za aia an thinlung a la lo awm tawh. Lalpa kan rawh se. An nuai khan mang tha ru tap tawh. Thiam em? Hi, i luh loh hmel vawi hnih luhna pawh hi. Kanaan ram vawi hnih luhna chuan a thlamuanpui Lota nen an inthen a ngai tawh. Chutiang chiah chuan concrete building te, in leh lo ropui te hi vawinia hian Lalpa, hei hi ka lupui tur a ni lo, an lo ti tawh Lalpa ka rawh se. An in leh lo ro ne tawng hriat lo a lo thleng dawn. An in leh lo ropui te, An sum leh pai te, an bungraw nei that te hian an chhungril a thlamuan ve tawh lo va, an chhungril thlamuan tu chu in leh lo nuam taka an awm pawhin Isua hi a lo ni tawh a ni. Lalpa kan rawh se. Titi pui ila e, titi pui hi an fuh chap tawh mai a, va lut ila, i in hi ti ila, a va ropui ve ti ila, A va ropui ve kan tih te hian an lo lawm tawh miah lo va, Lal Isua hi a ropui ber tih hian an lo lawm tawh zawk a ni. Lalpa fem rawh se. Engvah nge an in leh lo ropui kha an thinlungin a mang tha ru tawh a, Lal Isua lo hi thlan dang an nei tawh lo a ni. Kan thurin number parukna. Tinge tih kha? Chutichuan, Isua Krista chu an Lalpa leh Chhandamtua pawm tura ngenin pawm thei tura puiin a ti a. Tin, engtin a tih khatna thu nih number pangana an duh kan an duh thlanna te chu chawk thovin a ti a, a hma a hluiah khan tih an duh thlanna te chu ti tharin a ti a, chawk thovin a ti a. Thlarau Thianghlim khan Lal Isua khan an duhthlanna zawng zawng a hmin tawh a, a nei tawh a, an duhthlanna hi anmahni ta ni tawh lo va ni. An duhthlanna kha Pathian lamin a tih danglam tawh avangin nuaite leh hming thatna aiin Lal Isua nen a len dun a, hmun hrehawm taka awmte hi an thinlungin a thlang tawh zawk a ni. Lalpa fel mawh se. A Lalpan i duh lohna lamah an kai ang che a ti a, An duh lohna lam kha, an tisa thinlungin a duh lohna lam kha an thlarauin a duhna lam a ni a. Malsawm vawi khatnaah chuan an thlarauin a duhna lam aiin an tisa thinlungin a duhna lam hian a kaikuai tam zawk a. Malsawm vawi hnihna, Kanaan ram luh vawi thumna turah chuan an tisa thinlungin a duhna lam aiin An thlarauin a duhna lamah anmahni a kaikuai tawh zawk a ni. Lalpa ber rawh se. A danglam zak tawh a ni a, mak lutuk mai maw. Heng mite hi chu an bulah han awm ila, khawvel ropuina hi han ti ti ve dawn ila, an ngaisang thei tawh lo maw. Ngaihsan hi Isua chauh an nei tawh a. Malsawm vawi khatna lut hi chu ngaihsan hi an ngah khawp mai a, Isua pawh an ngaisang a, khawvel mi pawh an ngaisang a, ngaihsan leh ngaih ropui an ngah em em a. Mahse malsawm vawi nihna chuan Lota leh Abrahama, Abrahama'n a thlamuanpui nen an inthen tawh avangin, an duhzawng nen a inthen tawh avangin, an ngaihsan leh an duhzawng chu Lal Isua chauh hi a lo ni tawh thin a ni. Ni Pathian thui min kawh hmu a ni. Chumi malsawm vawi hnihna chu, Kanaan ram luh vawi hnihna chu luh turin inthen a ngai ta. Lota a unaupa fa a thlamuanpui nen a inthen a ngai a ni. Chutiang chiah chuan zaninah pawh hian te ina kan hua rawngbawl kan han sawl a, in lamah chuan a nuam ve tawng a inchawl ang a ti. Kar khat ka awm a, Pathian nena inpawl lova family a hlim taka kan awm hi Pathian a phal. Mahse a rei lutuk chuan helai hian hnawk ti a lo awm mai. Malsawm vawi hnihna. Kanan ram luh vawi hnihna lut tawh chuan maw chhungte nena in hlim taka nupui te nena awm rik ngawt kha a lo ni tawh lo. Kan thlarau hlimna hi kan thlarau hian kan chhunga mi hian a rawn zawng tawh a ni. Lalpa kan rawh se. Kan tisa thinlung rawn cross rawn kal tlat hian kan thlarau hlimna hi a zawng tawh a. Kar zet miah loh chuan ni vawi khat kan chawlh khan ni thum hi Tlai zing tawng zan tawngtai te chawi dawn tawngtai bakah ka tawngtaina room a fian rial a va tawngtai miah lovin vawikhat rawngbawla kan haw hian ni thum ka awm a nih chu mawle ka awm rei ber a ni. Ka tawngtaina room a tawngtai miah lova ni thum ka awm kha nia ka thul bawk a ka buai bawk a ni thum tawngtai miah lova kan awm a chhungkaw thila kan han buai a kan nuin Nang nge nge hi chu family man i lo ni min han ti vel kha nuam hi ka ti ham ham khawp mai a, ni thum chhung kha mahse kan nuin a ngaihsan mipa nupui fanau te ngaihtuah tak mai nia, ni thum chhung Lalpa ka thlarau pasal tak Lal Isua nena thlarau a inpawlna tak tak nei lo maw sawi dawn tawngtai mut dawn tawngtai tih vel mai mai ti tawh mai ang tih vel mai mai ka ti dawn malsawm vawi ka nan ram luh vawi nihna ka sawi tawh a. An hria maw? Nang i piang thar em? Sawi dawn te chuan tawngtai ve zel lo. I Kristian dan la lau lutuk. Sawi dawn te chuan ka tawngtai ve sia lawm tih mai mai kha a ni lo va. Tah chuan chutiang anga ni thum kan awm kha keimah hian ka thlarau hi a tui hal lutuk a. Ka thlarau leh Lalpa thlarau inpawl lo va. Maw? Ka ti sanawmna a hlim tak thil sual pawh kan va ti lo, chhungkaw thil tih te chu a tha lo. Khami ringawt dah a kan awm kha ni thei hian ka hre lo va, tah chuan ka thlarau hian ka thinlung nuam tihna leh ka enjoy chhungkaw hlim taka awmna ka hlimpuia kha a rawn mang tha leh ta a, chu aia nuam zawk chu ka thlarau leh Lalpa thlarau inpawlna kha a ni. Tih hi keimah rawn ri ring em em mai a. Tichuan ka tawngtai room ah ka va hlan lut a, Lalpa min ngaidam rawh. Ni thum chhung ka thlarau a inpawl hman miah lova ka awm avangin min ngaidam ang che a tia ngaihdam ka va dil a. Ka rawn sawi lan duh ah chu hlimna min pe, mahse hlimna kan chang rei tawh ngai lo va. Leilung hlimna hi kan mang tha ta a ni Lalpa kan rawh se. Kan hlim a phal lo a ni lo, a phal reng. Mahse keimahni zawk hian Lalpa nangmah aia hlimna hi chu ka duh lo ta kan lo ti thung ta a ni Lalpa kan rawh se. Khatiang ang kha chu fa thu awi an nia maw? A vuak pawh hi a vaw mai mai lo. Fatu awi lo hi alawm a vuak chawk chawk ni. Chuvang chuan zaninah hei kan ngaihtuah pawimawh hle. Chutiang ang sum leh pai pawh lo nei ve mah ila, Lalpa hei hian nangmah hliam che tih ka hlau. Hlawkna ka nei hian Isua ka thlarau na ti dalam tih ka hlau kan ti a. Kan hlawkna leh kan vanneihna te hian Lalpa hmel a hliam tih kan hlau a. A rukin mi a thiam lo vel a, kan hlawkna leh kan vanneihna hi kan lo mang tha ru ta a ni. Lalpa kan rawh se. Chutiang nun tan chuan ro chhiat ngawih ngawihna hi awm tawh lo reng reng a. Chutiang nun nei tum chuan kan tlan lo va a nihna tik takah chuan ti hian kan sakhua ve map mai. Sakhua map hi a tawk lo. Sakhuana chhunga kan thuruk, kan thurin ril tak Isua Krista hlutna hi i zawng ang u. Lalpa kan rawh se. Chumi hmuh tur chuan i tlan ang u. Chuti a nih chuan kan thurin hi a nghin lohna turin maw? Vawinia hian a nghin lohna turin vawinia beisei takin i pawm tlat ang u, kan thurin hi i vawng tlat ang u, i pawm tlat ang u a tih kha zan inah kan rilru awm sela. A nih loh chuan Kristian sakhua ngei pawh hi rei lo teah Mizo Kristian sakhua hian dal lam tun anga pan zel chuan a hlu chhe mai dawn a ni. Chuvang chuan zan inah hei kan ngaihtuahna lawm se, a chhungril A laimu a tak pawh i tum ang u tih hi zamina kan sawi duh chu a ni a. Mal Kanaan ram luh vawi hnihna a lut tawh ho te, Inkhawm rawh, inkhawm rawh tih an ngai lo, tawngtai rawh tih an ngai lo, tawngtai lo a hlim taka an awm hi an chhung lamin a mang tha ru zawk a ni. Lalpa kan rawh se. Malsawm vawi khatna chuan tawngtai lo a hlim taka awm dan hram hram hi an zawng a. Pathian biak te hi an ning a, amah pawl te an ning a, sermon rei te pawh an ning a, inkhawm rei an ning a, inkhawm chak hmel deuhin an kal a, an thu a, ban nghak hlel hmel deuhin an hawi leh lup lup a. Chu chu malsawm vawi khatna dawng ho a ni. Vawi nihna chuan an thlarau chawmna tur hi an duh a, an hlimna zawk pawh ni se an mang tha a ni. An lawmna zawk pawh hi an mang tha a ni. Khawvel zuihlo chauh a ni lo. Leilunga malsawmna leh hlawkna hi kan duh lo hi kan nei lo a ni lovang. Mahse kan thinlungah hian hmun a chang ve tawh lo. Kan mang tha ru ta a ni maw? A chhim lam tawng takin kan maphase a ni maw? Maphase, maphase tih kha a ni mai. Kha kha kan mang tha ru ta a ni. Umm in hriat thiam chuan in kang awk a in hriat thiam lo chuan in bo vat ang. Hriat thiam lo hriat thiam lo vek vek chuan a bo theih viau ang. Eng pawh ni rawh se an thianpa sermon ang deuhin in bo leh lo bo vang vang phawt ula but inrin ni zan velah chuan kan inhmu leh mai thei a kawng kawiah maw le. Eng pawh ni se zan inah chu chu Kanaan ram luh vawi hnihna a ni ta a ni. Hemi nun hi chu an ngaihtuah awm lo reng reng a, hei hi a ropui ka ti a ni. Chuvang chuan team member atan pawh hian rawn piang thar a kum hnih, kum thum, kum nga rui theih thil ti lo ringawt hi ka goal a ni lo. Chutiang ni lo an chhungkuaah malsawmna an tawh pawh a, malsawmna aia Isua thlang thin te. Ah, ye, malsawmna hi min um dawn tho tho a maw, Lalpa tiam a nia. Kan mang tha zel anga min um zel anga, aw, kan mang tha zel a, a mang tha tum apiang lah hi um zui zel bawk si, Lalpa fem rawh che. A mang tha lo apiang hian an chauhpui leh lawi a, a Lalpa hnepa hi chu malsawm tlak lo a ni heti leh a. A mang tha piang hi malsawmna hi min um. Hallelujah! Lalpa fak in awm rawh se. Malsawmna hian a tha lo che i duh chuan malsawm tu lo vuan la, malsawmna zawk hi lo mang tha ru zel la, malsawmna hian a zui zel dawn che a ni. Lalpa fak in awm rawh se. Hei a kawng a awm a, a dik. Pathian thu hian formula a nei ni ka tih tawh kha kan rawn camp lai atang tawhin a kawng a nei a ni. Hei hi kan mang tha zel ang a, mang tha mai le lei hring nun kan ti zel ang a, lei hring nun ina a mamawh ti tawh mai ang aw, lei hring nun kan mang tha ang a, Lei hringnun in a mamawh hian Lalpan min um dawn tho tho ringawt mai a ni. A mi te malsawmna a um zui loh a nei ngai lo. Mahse, a um zuia ten an mang tha a, Kalvari tlang an thlang zawk thin. Lalpa hmel mawh se. Zion khua Pathian nung khawpui an thlang zawk thin a ni. Chu chu zat inah hian ma Kanaan ram luh vawi hnihna a lut te an ni. Lo ngaithlatu hei kan TV ah kan YouTube lamah kan upload dawn a, chuvang chuan hemi lo entu zawng zawng pawh kha i malsawm vawi khatna i awm chhung hi chuan eng ang pawhin active in hlimin rawng pawh lo bawl thui ve tawh mah la, i sawi zawngin i nihna lang tiang chiah hi a ni anga malsawmna in i thlarau a ti ro tawh dawn a ni. Mahse, malsawm vawi nihna chuan malsawmna an mang tha a, mahse Pathian tin nge a tih? Abraham Dak la maw, chhak lam te, hmar lam te, chhim lam te, thlang lam te i en rawh. Lota a thlamuanpui berin a kal hran hnuah Pathianin Abraham dak rawh a ti, dak rawh a tih chuan kun lo dak rawh an ti ngai lo, a kun a ni tih a chiang a ni. Chuvang chuan dak rawh a ti a ni. Kan duh ka malsawmna te i mang tha mah ila, Malsawmna bawkin min lo hmuak leh a, malsawmna mang tha tu, a thlamuanpui lawt a, a unaupa fa, mipa dang an hruai lo, fa pawn nei lo, mi bawm chhun ramhnuaiah Kanaan ram leh Ur khua kal dai ho, Ur khaw inkarah a vavaipui leh a thlamuanpui Abrahama, Abrahamin a thlamuanpui Lota a then hnuah khan Lalpa chuan chhak lam te, thlang lam te, hmar lam te, chhim lam te an rawh. Heng zawng zawng hi ka la pe dawn che a ni. Lalpa hmel rawh se. Lalpa aw a lo thleng leh a, Lalpa'n a lo thlamuan leh a malsawmna kan mang tha ni apiangin malsawmna in min um zui thin. Hallelujah! Malsawmna i duh chuan malsawmna hi lo mang tha ve rawh. Engtikah nge min rawih leh ang aw a tia, min rawih leh mai mai. Ka ring tawh chiah lo va, hei a inchhangkham ve thei maw tih sek pawh hi mipui lam hian hmel thar te hi an duh ve a, chuvang chuan a inchhangkham ve thei a, tehkhin nan nakum lawkah rawn kal leh ta ila Pu Thangte bawk a nia, hetiang tawnga thil thar vak in ti dawn lo va, tunge kan speaker rawih tur chu le ka la hre ngai miah lo, inti nge kha han ruai leh ta ula, chutih hunah chuan a thusawi te kha ngaithla chhin reng reng tiin inkhawm inkhawm mai ang a, keini kha chu Lo ngaithla duh tawh lo te pawh a ni maithei a, engpawh ni se Pathian zarah kan la dam a nih chuan tun atanga kum nga ah chuan Zamuang North Kohhran khaw an Kohhran member te khu malsawmna an mang tha Lalpa malsawmna hian a awm zui a, malsawmna hian An biak in inkhawm a ti tlem lo va, Lalpa ropuina an hmuh phah a ni tia malsawm vawi hnihna rama in lut hi rawn hriat kan chak dawn a ni. Pathian fakin awm rawh se. Malsawm vawi hnihna, Kanaan ram luh vawi hnihna a lut te chuan malsawmna an hmang tha a, malsawmna in a um zui ve a ni tih hi In khawtlang pawh leilung thilah hei ai in la changkang leh ang. Changkanna tlansan hi changkanna a ni. A chiang asin aw. Changkanna tlansan hi changkanna a ni. Ropuina thihsan a hmang tha na hi ropuina a ni. Lalpa hrem rawh se. Ropuina thihsan a ten an ropui thin. Chutiang tur chuan zan inah lo in buatsaih teh u. He crusade mimal theuh kha lo in chik vang vang ang cheu tih hi zan inah kan sawi duh a ni. Le a rei tawh dawn lova malsawm Kanan ram luh vawi thumna thung chuan Abrahama leh thlah te, Jakoba leh maw a fate kha Aigupta ramah an va pem a, Josefa Pharaoh buin enkawltu a nih lai khan mi 70 bawr vel an va pem lut a, an lo inthlah pung an tam ta pan e Pathianin Aigupta ram atangin Mosia hmangin a hruai chhuak leh a, chumi hnuah chuan Kanaan ram Josua hovin an lut ta a ni. Hei hi Kanaan ram luh vawi thumna a ni ta a ni. Kanaan ram luh vawi thumna hi chuan Kan taksa tan ngei a, leilunga an tana, leilunga an ram ve tur atan Lalpan Abrahama leh a thlahte zawng zawng awmna atana Kanaan ram a tiamah an lut dawn ta a. Hetah hi chuan indona an puang tawh a, an ka ngeiin Lalpa in ram min pe, kan hneh ngei ngei ang tiin. He Kanaan ram hi indona nen an lut ta a ni. Chu chu Kanaan ram luh vawi thumna hi chu taksa nge Pathian ropuina channa a ni a, hrisel lo tan a vuakna vualte a tihdam ka ni ta. Kalvaria damna min pek a kha taksa ngei a tel tu ni tura rinna a luhna a ni tawh a ni. Lalpa chu ram rawh se. Tawngtai dam thei pan dun dun tu ni tawh lova mahni inpui thiamna he. A maksak apiang pan hi uar su. Hei mi tam tak hi chu Pathian tuin an ding nghet lo ka ti mai a, a mak apiang hian pan a tawngtai dam thei thar lam hre thei em. Tawngtai dam thei thar lam tawngtai dam thei kha ka va dem miah lo va, tawngtai dam thei apiang mai pan Kha kha awm ve thei ni. Chuvang chuan zaninah hian kan ngaihtuahna alawm se Kanaan ram an va lut dawn a, Pathianin hnam sawm leh hnam hnih ram en thla tur a tir a, hnam sawm aiawh Joshua leh Caleba tih loh chin zawng chuan kan va en thlak te, kan va luh tur ram Kanaan ho chu milian pui pui an ni, an na kha thlah te, an ni lakah chuan khau khuap ang lekin kan inhmu a, an ni pawhin khau khuap ang lekin min hmu an tia dawt an sawi a ni. An va en thlak ah te khan khau khuap ang lekin kan hmu che an ti reng reng lo. Kanaan mite kha an hmu lian lutuk a, Kanaan mite khan anmahni Israel fate kha rawn hmu te takin an hre zawk a ni. Setana leh sual thil tih theihna kan hmu lian lutuk hi mahni kan inhmu te thin. I te lo. Saul a hnenah engtin nge a tih? Nangma ngaih mi tek mi te tak te a ni mah la, Lalpa ngaih mi lian i ni asin, Lalpa hre ram rawh se. Jakob-a bung, Johana bung thum chang khatah, Ngaite upa min hmangaihna chu a va nasa em? Chhiah hlawi ni lo, Pathian fate min vuah tak hi a ti, Lalpa hre ram rawh se. Fa kan nih chuan ro luahtu kan ni, eng ro maw kan luah dawn? Isua thawh lehna inah vawinia a lei chhuah zawng zawng roluahtu atana Lalpan a ruat kam ni. Lalpa fel rawh se. Thawh lehna khan enge hneh thihna, thawh lehna khan enge hneh thlang thim, thawh lehna khan enge hneh natna, thawh lehna khan enge hneh mahni inkhawngaih a Rethei intihna, mi hmuhsit nia inngaihna, miten min dah hniam nia inngaihna, miten min do nia inngaihna zawng zawng sual thil tih theihna hneh ta, chumi hnehtu chanvo chu leiah ngei hian lo chak ang che. Lalpa hmel mawh se, leiah ngei hian Kraws zarah lo hawi pir vak ang che. Pathian mi ve si han vel ni thi. Pathian mi ve si ti ngiai reng mai. Sum nei vang a ni lo, sum in a lei thei lo, thawh lehna thil tih theihna hi min hlan zawk a ni. Chu chu ka ta a ni, ka chanvo a ni. Rinna ringawt i nei i nei tawh dawn lo va, rinna leh i ka ngeia i ṭan, i ta ni tura ke i pena i lak a ngai tawh a ni. Chuvang chuan engtin nge kan tih tak ang? Vawinia hian ah sawi rual chu chi lovang a, hei sermon a nia, camping a ni lo va, engtin nge a tih kha? Bible in mi chak lo chuan ni e, a chak lohna te kha Pathian hnenah thlen se a ti lo va, mi chak lo chuan ka chak ti rawh se a ti tih hi sawi tawh lo la. Nangmah zawk kha tihna che a ni. A ziak hi se, Mi chak lo chuan ka chak ti rawh se a ti alawm. Ti tawh suh. Mi chak lo nangmah khan ka chak i tih hun Bible in a nghak zawk a ni. Lalpa mi chak ka ni. Lalpa ka ram rawh se. Hnehtu ka nih lo ti la. Tichuan leilung i taksa ngeiin Thaw lehna ina a lei chhuah thil tih theihna hi a chang tawh dawn a ni. Lalpa kan rawh che. Hetia thu mai mai a chanchin ni tawh lo a ni. Kanaan ram luh vawi thumna ka chuan ka ngei a puan, rinna ngei puan chu a taka lak a ngai ta a. Chuvang chuan i tha em? Hei ka tha chiah lo va ti lovin i tha em? Aw Krista ka tha ni. He Lalpa kan ram rawh che. A vuakna vualah ka dam a ni. I natna kha i sawi tawh lo vang a, i hmuh dan i sawi tawh lo vang a, i hriat dan i sawi tawh lo vang a. Thawh lehna hausakna kha i ta ni si puang chhuak tawh dawn Lalpa kan rawh se. Tichuan kuhva huan i nei zo lo a nih pawn a rah chhar ringawt a inhlawh a nih pawhin kuhva rah chhar chung hian van lal fa ka ni han ti ila i chhar vah vah mai dawn. Chu chu lawm hausak dan ka thiam a tih pawl ah hian maw Ye, i roreltute mah pawh a zam ngai lo reng reng pawl a hi maw? A identity a hre chiang em em mai ni. Hna nei lo, sorkar hna thawk lo, engmah eizawnna nei lo, savuna puanin a thui vel mai mai ni maw? Chu a bak chu engah mah hna nei lo. Mahse, an vuak pawhin roreltute hmaah Rom mi reng apiang ka ni hi, a ti a. A Rom mi nihna te kha huai takin a sawi mai a. Chuvang chuan zaninah hian Setana hmaah i kun lo ang u. Heng Setana leh hlauhna, sawichhiatna mi min hmuh dan hmaah hian rawn kun dem dem suh u. Tam takin lak ngam loh chhan pawh mi mi hmuh dan tur ringawt in ngaihtuah in lam lo leh ringawt zel. Mi thlir dan te ngaihtuah suh u. Pathian thuain chanvo kha lo la zawk ula, huai takin ka ta ni an ti ang. Chuvang chuan cheng a nei chuan Cheng sing khat ka nei ti rawh se ka tih tir thin. Tia family camping ka neih te hian chhungkua harsa ve deuh ka neih te hian Lalpan mi rethei chu ek dur atanga khai chhuak a maw Pachhia chu vaivut atanga la chhuak thin tih te ka sawi tir thin. Chuvang chu Pathian thu zawk a kan sawi anga kan taksa ngeiin vawinia hian hei hman atang ka sawi tawh. Hei chu a vawkna vual a tihdam ka ni addict ka nia drug addict hlui maw Senior players zinga mi ka ni. Football ah ni lovin proxy vawn ah han ka ni a, ka pian thar hlim chunga ke a vung vek. Pathian thu ka sawi te step atangin team member ten min pawchho thin. Ka natna ka sawi ngai lo, a vuakna vualah tihdam ka ni ta tih ka sawi thin, Lalpa ka ram rawh se. Chute tum chuan a sawi a. An thianpa pakhatin mi chuan tihdam ka ni ta tih an sawi hian an dam nghal mai a. Thangte ve hi chu rinna hi chak vak lo niang min ti thin a, ka dam mai chuang lo va. Mahse tuikualah kum khat hnuah thu ka sawi laiin ka ke hi thawk leh khatah vung zawng zawng ka ba nen a rawn tla ta vek a ni. Lalpa fak ram rawh se. Chuvang chuan Pathian thil tih mak hi Kanaan ram luh vawi thumnaah Ram hi ka ta a ni. Thawhlehna ram zawng zawng, thawhlehna ina min pek zawng zawng hi ka ta vek a ni. A vuakna vualah tihdam ka ni hei edik kut tia hriat tawh reng reng hleinem. Ka pian thar mi chuan mi inah kan han thleng ve a, chaw kan han ei a, an thum mai chu a vung lian si, a zahthlak thei sin. A vung lian bawk si, a tum a lian si, a hnek an a chuang si lo. A thawp sup a hnek an a chuang si lo. Mahse Lalpa that zia chu thaw lehna hian ka thlarau chauh tihdam a tum lo. Ka rilru chauh tihdam a tum lo. Ka taksa ngei pawh i malsawm a duh a ni. Nunna Krista ka nei chin a, ka thlarau rilru taksa malsawm a ni tih ka hria, van kai nun pawh pek tawk a ni. Ka va han nuam er er em. Kei piang thar hi nuam ka ti Lal Isua a tha em. Engkim ka pe cheu a ti lo bawk em rawh se. Kei kum khuai khawvel tawp thleng pawh hnenah ka awm zel ang. Maw vawinia hian ama fapa ngei pawh zuah lova kan za aia petu chuan thil zawnga zawng tlem te a ti lo, thil zawnga zawng pawh a man a ti lo. A thlawnin min pe lo vang em ni? Lalpa kan rawh se. Chuvang chu a thlawna min petu Pathian a ni. Rinna invuina hin kei pen ang u. Huai takin i lang u. Ka hausa, ka re thei lo. Ka khawngaihthlak awm lo. I van lal ber ka nei. Van lal fa ka ni. Chuvang chuan mi rah beh tur ka ni lo. Isua neitu ka ni. Engvai Lalpa ka fak lo. Mi va sungtlak ni si lovin khai. Mi sungtlak na te in lo hmang ang e aw. I thlarau mit meng rawh se. Thlarau lam thu ka sawi a ni, leilunga intih theihna ka sawi lo, thlarau lama hawi pirna a ni ka sawi ni maw? Tisa dana chapo taka hawi pirna a ni lo. Chutiang chu zan inah hian tho leh nun Krista min pe. Chuvang chuan Kanaan ram luh vawi thumna chuan ka ram a ni tih an chang tlat a, an la vawiin thleng khuan Lalpan min rawn pe mai ang an ti tawh lo le, anmahni an fight ngat ngat mai a. An Pathian tiam Abrahama hnena a lo pek kha Khu tunah pawhin do mup mup teh rawh u. Chan an tum lo reng reng mai ni. Chuvang chu an ta a ni tih khuan chiang a, Lalpan leilung dan a lo thiam tlat tawh. Kei chu Pathian hian khu khu a pe chiang a, chuvang chuan an tawlh loh khaw chuan Lalpa pawh a tawlh ka ring bik lo. Tawp mai, leilung danah pawh maw a pek a ni tlat a. Tichuan Kraws danah thawlna thil tih theihna hi Kalvari tlangah min rawn hlan leh tawh a. Chu chu Lalpa thua i lo ṭan tlat chuan Lalpa hi a tawlh bik dawn lo. Lalpa kan rawh se. Chuvang chuan zan inah tawlh lo la, Lalpa a tawlh lo vang. Chuvang chuan i Lalpa i che tir pawh chuan Lalpa i che zel dawn ni tih hi kan chanvo hi huai takin i lang u. Chuvang chuan he inkhawmah pawh hian Zainah pawh Lamtualah pawh ni se, Biakinn pawnah pawh ni se, kuhva chharna pawh ni rawh se, kuhva hralhna pawh ni rawh se, maw hetah en en anga vaina hian lang a, in kawl kawk zet zet a ka ho. A inti thei dan kha dang daih. Lal Isua hi a va tha em? Kuhva heti zat min han pe hi a va lawmawm em? Lalpa, inkhawm vat vat a i hnena lawm thusawi a, nangmah fak se ka va chak e. Ti daih ta che u, Lalpa fakin awm rawh se. Setana hi engmah a chantir suh u, engah mah ti phal suh u. Lal khawvel hi Lalpa leh Krista ram tan i hau tlat ang aw. A thu kan sawi te Lalpa'n kan za tan malsawm rawh se.